Ole ka channel min lo subscribe tu te zong zong chunga lom thu ka soya min lo hlut sak zel turin kangen buk chewani channela kan lut ro rawani chuan like le comment min lo ti sak turin kangen ngal buk chew ani mangai na ra chuwa aziak tu lian pari te i zinga a han than har meu chuan alo tlai to hle maya khai thok lo hai der mai tin a han tho chok ngal vata chuti lai tak chuan anuin mami i u chu ava tho har ve choi hun to sin vakai tho te atiri chu a hrengala kanu kalo thove kai tho ka ngai lovang tin chau kalampan chuan akal vata anu chuan nizan khan ipanin in meng rei hle in ka hria thoi hei ta ani hi ka ti manasin kha thingpui hi in la choi po a hun to ani tin thingpui chu alo pe a than tluanga chuan khoya nge ka pa hi a han ti a anu chuan ani te zong nga chi ani lovang uparin atenen bial fangkolin an kal deialom atia than tluanga chu angoi renga aril ru te chuan kapa hi chu atai ma in a hnai chu atlin te ma se pon lam that na mai hi chu engma tak ani si lova atia loi chu than tluanga tina chuan alo lu ta than tluanga chuan iwa ma thau thau ve ke chu ka tho chawasin enge vuin lam te chu alo ti a loi chuan ka hrelo le eng em ti tur chu ka nei lova dule ma rimete nu fa po vatlo ve mai la an ngai tuam riau mai atia than tluanga chuan aningot mai nizan la kha anu kha athalo riau vin ka hria a kan ho san tamai kha ani sia alo ti vata than tluanga te chung ko chuan tuk thuan an kil bial la ya apa chuan tukin chu kan len kul na lama mama i chan chin an lo soi thlat maya hei ka fa panei chhuni ni a fel po i fel phiana mi hriat lova po han soi tamai mai la i then rual zinga po a fel po le ke kani in ti ve tur ini la ya hetianga miduk dak lo le ngol ve mai si i boi pui hi chu aza thla ka tingot mai me se fel tak tak le thei tak tak tena an boi pui ve lai che a holam taka i han tal hi chu aza thlak hle ani ipa hi minti zakani a han ti a than tluanga chuan kapa ke poin kom dan hi ka hrithiam to lo ma se ka rong bol na ani ve miau sia kapa rempui chanchin i sui ani tiro so nula so mi te soyong em chu ani lovasin tuna phe chun a piang thara anun sual zong simin nun tharin anung to sin ati ngal tong maya apa chuan ni so mei chia sok ka soina ani itana hlo omin a thalo ani i omdan hi ka du lo ania hele chen hi tan na kalu thoka rual i olo nan ti in tuna i lo pui tling ve tran deka nu le pa te ti zak tu le tiril ru ha tuwa mo i lo chua lo ngai reng ro helaya hian i om lowang le khazir turin phailama ka da don che ani so mei chia so i thei ngil mi bok tur ani tu nei om dan hi chu rong bol tu fa om dan tur ani lo i fela kalo chuan ruk te lul chenen heti mai om chuan apoi hleang chu shareng ro atia than tluanga chuan kapa eng tin nge ka oma thil hi hresual ani ruil hlo te ve tura hian min ngai tata ka ti to kha ma se ka rong bo na lamani awangin heti anga ruil hlo ngai te sualina phuar mek ta chan chuak tur hi chuan ataka anzinga kan lu chil anga yasin rempui te po iral khat en ringota a thalo an nuna hian lu chil tur an khongai thlak zia te
pathian an mamo a mangai tu an ngai a tuna phei chuan hei kan rong bol na in thalai tam tak a hruai chuak to a misual em a kan ngai thin be se atele bidang dang a han ti a apa chuan chutiang ka ngai thadon lo i soi tum tak chu rempui ani ban san vadro ati a than tluanga chu angoi tadaya athowa apin dan lama chuan alut tadaya than tluanga chuan rempui chu a hmangai bur mai si a eng tin nge ati ta kang aril ru chu a buai hle maya o kalova atak em kapa tu soi kha adikani lei rual rem kara ve theina turle mi anga kalom ve thei nan thei to pin min en kola zirna tha min da in din mun sanga min hlang kaya kapa awang chau hian tun din mun hi ka thleng ani sia thang te chuan umama kapa zil na che chu i tur viawelo ti in au chu han nem tumin a han fiam vela than tluanga chuan turna ma se thudik vek ani boxi mami nang te hi kapa bula hian rempui chanchin ilu soi zet ani pekang chu atia thang te chuan ateu lo mai ti hian min ring hnel nga zel su i leng thin ti te po ka hrerenga ka soi du hleinem ka ze pui tlat zok che sin ma se ban san vat la chu ka ti khop mai atia than tluanga chuan ka ban san lawang ka theilo ban san ka tum po le ka hnai tul zel trong train pathian po corona chuti chung po in kian sana hnekin ka hnai tul mai ni pathian in karong bol na tur ta na a ruat te po ani ka ring rum mai a boi thla ka ni nang la hi mi hriat thiam a hnekin min hau lo le kanu le pa hne i soi thul a han ti a thang te chuan ka soi ngai ringot love o nangma ka chhai bak che hi tu ma hne na ma ka soi ngai lo a ruk tak te chuan marami po ka khongai na ka laia kanu bula po ka soi zok ka atia tham tluanga chuan tak mo ilowa fil ve chuti kanu chuan en tin nge atia a khongai ve tho mole hetiang mi te hi kan rong bol na tur chu ani reng ani atia tham tluanga chuan ka va han lom tak em ka tho aveng huai mai i mo mami ka han hril mayang che mari mi so mi suala ni mi lowasin arui lo ti so ani maya so ti chung son chung ko chom tu ania anu te so adua zia mai tuna pheisa chuan an u naw hin an piang thar le ngala nun tharin an nung to a anaw phei chu in khom po a pe em hi hrelom ni ke chu hetiang ang mi te hi alom tran pui le chom dol ngai ka ti ve chu pathian thulama mai po ni lovin ti sathil tak pun tran puin ngaya an re thei ema ko ran pum hop te pin tlo chu an ngaya an ina te son rong bol na neya sum le paya chom dol te po hi a tha ka ti atia thang te chuan ni i han soi ta ka chuan ke point ti om tak ka ti ma se in group te chuan in tlo reng ani lom ni tran pui na te in pem pe ve boke ma se a be tham malom anu la so dam lai nei mi alo dam doi en kol ngai reng ania an khosak khara sajia te chu a hriat renga ke ni thalai po la po a group le chhong in kan na te chu atem tham mani soi thui to lo mai tiang an ta na kan ti thei ve tok chu tong trai sak ani mai atia a tho huaya thang te chuan a u in marimi a vei zia le a tran zia a hriat chuan alo mangai hle ani don hi atiril ruwa a u chu a khongai hle maya tham tluanga chu atom im hle maya a thian pa luai tak ngial po a tlo ngai meu lova aril ruwa chuan
mari miti nu fa ho chu an khat liam ema ma se an laka chuan eng ma ti thei anei si lo ati thei tok chu an ta na tong trai sak ani zan khat chu than tluanga chu apa chuan a kowa mama local te in kom te ang tuna chuan ka piang thar ve tak tak ta lalpan ka thin lunga misual nen thleng phak chan chin tha a ron tu ani atia tham tluanga chuan makati in apa in chutiang mai abula thu a han soi chu oi har ati hial maya kapa avalom ve pathian na thoro pui tak mai hi chu o ahun taka ache thin reng ani atia than tlung le apa chuan pathian thu an soya thalai te an than har na sajia le rui lo ngai te ngol veiten an pian thar na atanga simna an lo nei dan te an soya an pa fa chuan an lim ta hle maya tham tlung a chuan tuna chuan kan in chhunga po misual te le rui lo ngai te pathian mamoa tran pui ngai ngoi te puin mun an chang ve don ta heng mi te ber chunga in ti hi ka chunga ti in ni sia pathianin ati sia rui lovin abul a to te mani in le lo po pan ngam to lova wak ro lai mai me te an lo kal kho manga pathian thu kan lo hrilin an hliam te kan lo en kol dam don ani avahan lom om tak kan pathian tlai ngai lo chuan ahun taka kan chung kwa na aron thok ta ani hi atia chuta chin chu tham tlung ate chung kwa chu an hlimin pathiana an lom le zuala pa berin piang thar tak tak in chung a en kola sa khorong bol tu mai nilova pian thana tak tak nena chung kwa an en kol china chuan anin chung chu anuwa min ahlimom maya mir theile chan haiten tluk lu nan an manga an chung kwa po ama zong ain an hlimin an lo mani an ei zon na konga po an tluang ta hle a than tluang ala chu na tho sen lo a muthar reng maya apa in phaila male kha zirtir atum na po chu kal le theilo khopin na om ta a than tluang a chuan an chung kwa pathian na tho ataka alo thleng ta chu alomin atong trai na chu pathian na chang ti ria in hlim takin pathian hne na lon tham tluanga chuan arong bol na chu ama aina war sawa rui lo ngai thin sual boy tang to te chan chu na chu thokin chhun zan zomin a fe chuak tak mewa be se te thian ho po chuan pathian thulama an ron komin an ron pan ve deuh reng thina rempui ve thung chu a han piang thara a thil sual ti te a han ban sana a mel po a thasot sota ma se anu ve thung chu a risel lo ta maya na thok thei po in om to lova an nu fa ho din mun chu a re thei thak hle maya rempui po chu a be te a han dong de rum thina an thian te ho chu pathian rong bolin an fe chuak suawa camping ani le an du hun an luta an thei angin ko rana anin tat luta thalaya te rongan bola a thian te ho hlim taka rong bol an fe chuak suo mai an mu tele an lim zia te a han riat phei chuan a chak ve em thina ma se ani zong chutianga pen chuak ve theile in han kalsan thei ani ve si lo anu chu en kol angai ba ka ei zong tu ber ania nikhat lek po na thok lovin om thei ve lo ani zan khat chu rempui te nu fa ho chu khohar takin an oma nu ber dam lo boxi an in chung ko sak hara sa boxi nen rempui chu alungai hle maya anu bula chuan kanu eng tin nge hetianga hara sa le mang ang taka kan om lai te hian pathian hen min ron tran pui om tak hi ania are vung mai sia a chang hi chuan ka be dong de rum thin idam lo en kol na tur tak nial po kan nei bok si lova ke chu dam doi te hi zar ruk le mai ania ka du ni ei tur kan nei lova idam doi le na tur kan nei bok si lo sumla awang si engamotia rui lo han zor kha chuan
sum nei tak tak te kan lo mel hriata ti dan alo om zawka ati a pisiami chuan nilove mami rui hlo lam chu khoi to su inunin a chiat pha thak to a tuna pathian awangin hetiang hian nun tharin nung to a kan nu fa ho po kan hlim to a kan pathian tlai ngai lo chuan a hun taka na aron thok mai ang ti hi ring tlat ro kovel thila po hriom tam tak i tuara rui hlo sala i tan lai khan hriom reng le taksana nen i du lo ang in om thin kha tuna i han piang thara inun te isima i rui hlo ti thin na chuan i lung te po alengin i khuwa te po har nge yang ma se pathian hmangai na chele atana i tor na lam kha han ngei tu vela pathian khan isul tlanan ingchina hriom le nangi ator kha ke ni re thei lo in ti vele hriom tur lo in ti ve te chu ane blutuk ani ke chu pathian hmangai na ka ngai tu hi chuan athu kin ro pui ka te lutuka nung lam hoile thei ka ni to lo ani ke dam lo zok ma poin ka tor thei chuan nang phei chu ni tur thei tur ani i be dong ma thin lutuka pathianin kan rin na fianan kan chunga khodur aron thlen tir hri ani hi in ngai tu lungai lutuk su keipo ka thavele mei don alom ati rempui chuan kanu na tuari om fo hi kaleina che ani idam doi le na tur ka nei zo si lowa dik tak chuan rui hlo ka zora dam doi ka khoi kha chuan ke ma poin lo te ve ma ila sum chu kan nei ve de walom kan mamo ang le inen kol na tur te chu kan ta sam ngai lova tu na le eng ma kan nei si lo ke chu ka be dong tlat atia rempui te nu fa ko harale lungai taka an omlai chuan kongkarun kikri an hreta a rempui chuan lo lu ro ti le kongkalam pan chu aruala luai le than tluanga an lo ni a uluai ve te hlol cheu chuan lo thu te u tun lai chu in re hle ma ti huk te a mai to a in buai hle ani don hi kalo ti che a ati a luai chuan ni e a buai thei khop mai duang point kan ron tlo man lo chewalom hei tluanga po ka pot peng na sala tuk to a alung lengin a thin te po arim de hlur to ani hi marim ilo ngai om hle ani don hi a han ti a rempui chuan oi om lo tur min ngai chu ni ula hetiang chen in rial lawang alo ti ve a loya chuan marim inu chu nge an a han ti a tha deuh mai zan in phei chu atong pe ve khop mai hei tuna po kan ti a atia loya chuan khonge kan kom ve te ang ti in mare minu mut na pin dan lama chuan lu ta a rempui le than tluanga chu an thu dun ran maya rempui chu athina phu depa eng tak soyang mo tir ru chung chuan than tluanga chu amil le ral thina than tluanga po chuan han biak dan tur mai awan deuh ani yang marim a han ti sapa a han ngoi le ri a o han thian deuh ka chuta marim ingai om thei hle mai thil hril chak deuh che ka nei sin a han rempui chuan enge han soila ke puin hril chak deuh che chu ka nei ve mai thei sin ma se ti in angoi le wanga than tluanga chuan enge ma se chu alo ti wata rempui chuan engma ka ti mai ni kha a han ti a than tluanga chuan i mo marim pathianin a hmangai che ti hi mo ka hril chak to lutuk che a han ti a rempui chuan i ho e mai fiam thu hun ani lo hi mani lo ma ril ru ha na kalaya alo ti hlaka ani alom pathianin a hmangai che ti hi ka hril chak ber che alom chu lo le a chuan ke point ka hmangai che ti nen a han ti a rempui chuan nang chuan min hmangai le hmangai lo chu ka hre kher lova
Pathian in min hmangai ti te chu min hril kher ngai lovin ka hria lawm a lo ti a than tluanga chuan i hria ti chu ke poin ka hria lawm mahse ka hmangai che ti hi chu ila hre lovang tiro a han ti a rempui chuan hrelutuk hma na tangkhan min hmangai ti te chu ka hria lawm kan nu fa ho laka in that na te in mi hmangai na te awanga tu hnu ri thleng thei kan ni a kan lawm tak zet ani a han ti a than tluanga chuan chutiang mai ani lo marim atak takin ka hmangai che a ka du che a nupui tan ka nei don che ani a han ti a rempui chu a phu zok ani ber mai a lawm si a zak bok si soitur po a hre to lo a thin a phu dep depa a sen trana than tluanga chu en po en thangam to lovin le lama hoya angoi tarenga than tluanga chuan marim ka hmangai che chu i hoviau em ni i ho thei lovang a chan chu mo ka thu ani tlat tu man min hnial thei lovang nang poin min hnial thei lovang ma se nangin min hmangai ve lo chu ka hre lova ke chuan ka hmangai tak zet che ani nupui nei che hi ka du ani marim enge ingai ve dan makpo min ti viau mei theia ma se ka hmangai tlat che ani ma na tang to khan ka hmangai na che hi ril che ka du thina ma se ka hril ngam lo che a hun rei tak chung chu ka in thupin ka in puang du lo ram ani ma se tu na chuan in puang lo thei lo le ila ka zep tur hian thin lunga chakna ka nei to lo ani nang chuan ka hmangai che ti hi ka che zia atangin i hriat dai to ka ringa i soi chuak du lo mai ani makpo min ti in min hoviau po ani mai thei pathian ring tu na lo po iti mai thei ma se marim pathianin katan ruat che ani pathian hena po voitam tak ka chan tur ini nge ni lo ti ka sota karon thina sin pathianin a en kol tur che in ka kuta ada che ti hi ka hre chiang to ani marim min hmangai ve tho tiro min hmangai chiang alom ka hria ani ati rempui chuan than tluanga chu hmangai ve tho thin ma se an din mun le an khosak dan an nung changa tangin a in thlau lutuka voi khat ma hi a hmangai thu chu atilang ngam ngai lo chu ba ka anu le pa te chu a hlavin a za em ani thil thei lova angai mi a aril ru po ati ha ngai lo ani than tluanga chuan marem min hmangai ve tho chu ka hria alom ma se kalaka i zep tlat na chan po hi idin mun ka han don pui che chuan awm ve tho maya ma se tuna tang chuan in zepin in thla hrung du to su ka hmangai che ti le nupui dik takatan ka du che ti hi ka chung te poin an hre veka engma harsatna min siam lowang at pui chuan utluang avamak ve ka tu hria chu oi tur nge oi lo tur po ka thiam mi alo min hmangai ti chu ka hria ke puin ka hmai tak zet se ani ti chu ka phalo ma se kan tin mun le nung changte ainang lova ain thlau si a ka sei chuak ngam ngai lova ke in thup tang thina ma se i chung ti le zelin an hria te eng tin nge ni ta ang mi an huat dan tur hi ati chuak ve ta a than tluanga chuan rempui chu a han thut mai sawa akut no nem tak mai chu a han hum sak wanga marim ka hmangai che sin ka hmangai tak set che a nang ne na run mun kan len dun theina tur hian pathian ne na inun hi kadil thina itan hian chhun zanin ka tong trai thina sin ka hmangai che a nun thari inun theina tur le kanin kop theina tur hian pathian ka kar ngat thina sin chu ka chung te puin an hrevek kani kanau phei chuan min khongai ema kanu hne na po alo soi ve thina ni tuna chuan pathianin kan du na chu
min ti lo tin saka nang po itaksa mai nilovin i tharau thlengin a chan chuak ta che ani hi ati a rempui chuan oi le oi avan har ve utluang ke mi sual le tlak tlai lo tak mai hi min hmangaya i lo tong train i rilru le i thin lung chu kata ni lo seng thina ma se oi avan har ve i chung te chuan min du hau lowang min hoviau zo kang ati a than tluanga chuan marim an holowang che an hmangai che in an khongai em che sin tun hmalam te kha chuan an lo du lo che po ani mai theie ma se tuna chuan ka hmangai che ti hi an hreto a nang la sul simin ilo piang thar ve ta bok nen han soi ta mai la kapa hi tun hma kha chuan a piang thar bik lova a hmingin rong bol tu lo ni thin ma se pathian thu taka pian thar na tel lova sa khorong bol tu mai lo ni ve thina ke ma nge po hi min huwa in min tina sa thei ve hle a ma se tun harna atang kha chuan a piang thar ve tak ta ni a hma zong te kha chuan ke po hi min zilin hetianga ri lo ngai te san chu an na ka tho na po khan min dal tulian ber le min khat tam ber tu ani thina a chang phei chun dam doi te kha ka ti ve a ngai tlat thina ma se tuna chuan ama ber hian ri lo ngai te le ngol ve te hi a vein a buai pui to zo ka tuna po hian chan chuana in din te alo tum ta hial zo ka ni han soi ta zelila ke hi zu fa pamal ka ni ba ka u nau tlem kan lo ni bok nen kalaka hian a be se ya san ba ka mi hi a chuangin mero pui taka min cher chu po atuma ma se ke chuan chutiang khovela ming than na lam le ro pui na lam ai chuan pathian rong bola ka thiam na le ka hlut na te ka hun pum pui pathian ta na nun hi ka thlang zo ka ni ka chung te du na le an lo chapo na thin zong chu vo in ni thleng hian pathian awangin pei thak le ti hnia min kanuna hian a om ta zelani ma se pathian chuan ama ro pui na in min thuama min choi moi ta thunga keima a pathian thu tak om chuan ka chung te le ka then rual thling na hruai ta jok sia karin pathian hi chu alo chakin alo ro pui ani marem nang po khati khopa sual boy tang si kha heti mai hian nun thari lo neya pathian chuan a chandam ta si che a tuna tang chuan in lung rual takin pathian rong kan bol to don ni lom ni chu ba ka in mai ton na le in du ton na nen ati a rempui chuan utluang ka ring theilo min hmangai theile i chung ten min hot lo ti hi katan chuan thil oi har takani chu lova kan din mun hi heti hi ania ki chu piang thar hi a har sa ka ti ani tuna po kan nu fa chu lungain kan om ani sia ka thian ti ho ve thin la chu an piang thar sau sawa an re diak maya tu ma reng kan in rezui to lova ki chu ka thian kalau ti ve ho te hian min tlan san vek to nang ni po hian min han re chiang anga min na ken san vele mayang marem ngoi te chu tiang vek tura chuan min da te su mi hring hi kan ang vek kher hle nem chu lova heile chen hi kalau hre to che a inung chang le in chung kho sak dan te thleng hian kalau hre chiang ve to che a chuti chung po in kala nai tul che ani hi ati rempui chu angoi ta ringa akun tlata than tlunga mel po chu a en thangam lova atu hriata chuan lom tur nge lom lo tur ti po hre thiam lo ani a han tho hala chuta utluang ke te zong min hmangai lovang mangai tlak po kan ilove tu ma hmangai po hi ka du lo hetia ko om top chung po hian karil ru hi a hri om tok hei ai a hri om bel chai le hi ka du to lo ani atia than tluanga chuan
hre om bel cha tir che hi ka tum reng lo I har sat na le I hre om na zong te hi chu ka hriat thiam pui vek che asin heng te awang zo ka mangai che hi ka ni asin chu ba ka I du om na le I that na hian mangai che hi aphu ve reng bok nen inga tinge ka mangai che chu I huat viau em ni min du lo le zawk em ni ani chuan min ngai dam la hetiang lam hi I bula ka soi le to ngai lo wange a han ti a rem pui chuan utluang chu tiang lam po ani lo ka du lo phak po ini lova ka mangai ve phak po ini lo ka ti na che lam zo ka ni adik tak chuan ka du em che in ka mangai ve em tho che a ma se ka hlaw ani ka zak bok si a han ti sep a than tluanga chuan enge I hlawa engwa nge I za kei a mangai tu che po ka za lova ka hlau lo chuan I tan eng ma za tur le hlau na tur om lo adik tak chuan nangma ka mangai wang che hian harasat na tam tak ka chung te laka po ka tur to zo ka sin tuna chuan ka chung te po in ka mangai zia che le ka du zia che an traffic to a an holo che a an khongai che in an leinat em zok che a inun dan hriom tak te po hi an hre thiam em to ani tuna hi chuan in nu fa ho tan hian an tong trai to zo ka sin adik tak chuan marem ka mangai zia che hi kan chung kwa po ka soi veka nang lo chu tu ma nei ka tum lo thu te po ka soi vek to ani ka mangai em che sin ka pa mil ru khau le mani thu chau tha ti thin po ahun taka pathian aron ne to a aril ru po adang lamin alo en thin dan chele rui lo nga ten mangai tu an mamo zia te alo hreve to a hetiang mi telaka aril ru put dan te po adang lam vek to in tran pui sak na le pathian thu ril chak na in akhat ve to asin a han ti a rem pui chuan oi ka zakin kalom boxi ma se karing thei lo ani min mangai ti hi a han ti sapa than tluanga chuan marem min ring hlel su ka mangai che ti hi ring hlel su khovel hriata hian kalapuang zel don ani ka mangai che eng ma in ka mangai na che hi adal thei lowang thina chau lo chuan a han ti a rem pui chu lom wangin amit tui atahiala eng ma soi tur po a hrelo utluang ka thu hriat te hi kamu mangmai aniang ti ka van hlau tak em o pathian that zia le ngil ni zia hi nang ang thian tha le min mangai tu min han petamai hi ati a rem pui hmela chuan thlamuan na le lim na alo lang chuak nga la a hmel thatak le duam tak mai te chu a hlim na thuruk chuan ati thale zol emoti tur hian a biang chu atai no che ka a hesin vam ham mai te le amit mengdum lian tak mai te chu ama zong ain a thata emoti tur hi ania than tlong an chuan ngoi ringin anen in wanga tong kama soi fi le theilo mangai na chu an thin lunga chuan ain tu ta ani an in vuana an in en wanga an in ko ta chot marem pui nu chuan mami thingpui te kha han lum ta che kan tong chol har zo to lo enau po hi alo wa ho har to ve luai te nen hian tong trai ho na te nei la athang aron tia rem pui le than tlunga te in ko lai chu anin thla wata than tlunga chuan ni e thingpui in chu acha kom to khop mai marem ke chu zanria po karon eilowa karla tram deuh tlat le ngal dora e turvel kanwa in lok don em niang a han ti a rem pui chuan angai lowang hei chang thop te po a oma chu lo po changdang po a oma kanu hian chaw e thei vak lo awangin changlam te hi kan le sak thina ma se e tui le vak thin si lova utluang idu zong ani mai thei a han ti a than tluanga chuan aril tram wang po ni lovin rem pui chu thil le tura doro kal pui adu wang zok ania ma se chu ti lai tak chuan rem pui thian te ho an lo lut vele ta sia thil le tura kal dun po chu arem talova luaya
than tluanga pisiami te ho chuan pathian thu te soi hovin rui lo ngai te chan chu dan le enkol dan vel te chu an soya edik ho te hian mangai na enkol an mamo zia te le pathian an hlat lo zia te chu an soi ta zela pisiami po chuan afa te chu pathian atanga mangai na dik tak lo chuaka afa te alo enkol ngai lo thu te soin tun china chuan pathian du dan zela akal dem to atum thu te asoi ve a rempui chuan a thian te ho chu pathian thu soi pui lo tum awangin an ni ho chuan nuam an ti ve talwa an chuak le tamaya than tlunga chuan marem tuna chuan i khovel thian te po in an thla tial mayang che nangmana iti theilo hi pathianin ati thei ti hriranin i harasat na le imang an na te anena thlen zela anin alo tran pui thin don che ani a han ti a pisiami chuan ka thiang ho kha alom khongai thak chu tikhan zan rei po soi thei lovin an wak vela mani in chunglum po thalel thei to lovin an omani atia luai chuan ni e an khongai thak khop mai han soi tamai mai la marim nang po khatiang kha ilo nei ve hle to a ma se pathian mangai na le thian patluanga thanem ngai na awangin nang le inaw chu pathianin a chan chuk ta chewania aro pui te tiro a han ti a rem pui chuan aningot mai katan chun thian tha satlia mai po anilova kanun chan him tu te in lo ni alo ti ve a than tluanga chuan khai em a ke ni chu ni lo ve pathian zo kalom ke ni te chu intike tp ve em engma ni mang si lo kan ni kha alo tia an nui ta dara thingpui te an an ina pathian he na lom tu soina te aham na ya pisiami chuan zan in chu kadam hle mai ino leng hlau chu kawahan lom tak em atilua ma tham tluanga chuan kan thudang alai chuan kan ding chuak lok teang pathian he na lom tu soi tur tam tak kan neya ma se tu na mai hi chuan kan sui seng lo wanga tong trai na han man lok ka duani hei zan te po rei to a ka tong trai zo kan tin don nia a han ti hluaya luaya chuan fiam thu deuh hian a thu pui lem le that to alo ti supa tham tluanga chuan tong trai na te a han manga chuta hei pisiam pathianin inin enkol na turin suma pe chewani hi tin poisa tel cha fe mai hi a han pe a pisiami chuan avalo mom ve kan lamai ngam donem ni khoilama tanga thil pek nge nia mami kan la donem aza thakin ati chi lawang ati a rempui chuan utluang ithil ti dan hi awaza thak ve heti ngotin pathianin min pelawang han soi fia te u alo ti ve a loya chuan tak taka kan thian tun hian inudam lo kan ve na ni hi engma thamani lo kha hetiang ti thei kan om te hi pathian wang ani ya pathian hne na lom thu in lo seidon nia takina na tu zana thalain an ron tlo don chewa tong ra ne te po an ron mang don ani mel tin a han soi ngala o awaza thak om ve thalaya po kan lein mang ve silova an ron tamangem nang ni tal chu ron kal ma sa ula lo ti vel dan po kan thiam ve don silova a han ti a loi le than tluanga chuan ni e no tlen ma sak kan tum don nia an ti a rempui te nu fa ho chuan pathian hne na lom tu soina te an neya chiang zo zai thil pek te an han dong chu an lomin pathian ring tu ni chu awanuam tak em an ti a ti chuan rempui chu zak chung le in tla hrung tak chungin ko thana te chuan in tat lut ve zela atak sa le athisen zung zam zong rui hlovin alo ti chiata alo fan chhuah to te chu zoi na lo thave hreta ama a hmel tha in ango boka apang ti te chu alo lang mawi ve le tran hle to ani
ma se an re thei na te chu sim ve thei ni hek lo le rem pui chuan dora tho na amu angin aman emo man lo emo a tho zel angaya anaw ve thung chu rong bo na lama akala camping center ate a oma ru hlo ngai te in kol na lama te a thok thina zan khat chu rem pui in khom bang chu than tluang anen chuan an ho du na than tluang a chuan an ina leng koi tura a som ri tlat awang chuan hre tak chungin a leng koi ta a ma se a rin lo takin than tluang a chung ta chuan an lo ti tha hle maya rem pui po chu a thoveng huai mai hun le ni te aliam ve zela luai te po chu an in nei to a nu pa in du thiam tak mai le in kom ngai tak mai an ni a than tluang a chuan a thian pa te nu pahlim taka an om an mu hi chuan an nu panun chu a otin nu pui nei ve to mai te chu a chak ve rum thina ma se ma re mi din munlam a han ngai tu a hi chuan a hnol le roi thina o fapamal kaloni kher hi chu o chuti chu ni lo se chuan ma re mi re thei nei ka re thei pui ve anga anu hi ka en kol pui ve mai tur hi ani ale ati nawa ma re mi chu a hmangaya adu ema anun na bul pui ber ani ringot maya alim le ahlim ve a alungai le alungai ve a chutiang khopa alo hmangai thei chu makain ti hial thina a chang phe hi chuan an chung ko ho sakna le nomna zong te hi kalsana ma re mi re theina watom pui ve mai te hi adu rum thina zan khat chu than tluang le rem pui chuan rem pui nu chu a that le de ulek awang chuan damdoi te pe in an buddan te chu an siam tha a rem pui chuan heti ringot mai hi chuan a re thei thlak ngot mai utluang nang ni phe hi chu om lo ula eng tin nge mo kani en kolang ni ma mala hi lo ho ve to mai ro han ti po hian ho thei kani lo ati bur zel box si a boi thak mai ati a than tluang a chuan marem lungai ma ta che in tla sung thei lu tu kani hi inu boi pui tura kan om te hi pathian rem ruat ve kani hi ati a rem pui chuan utluang ilaka hi chuan kalom ngot mai kalaka i thatna le imi khongai ne te hi kadam chung puin karul seng lowang tham tluang a chuan rem pui kuthan von pa chuan marem irul nge chungai don sia in tin nge ni tang nang ma hian irul mai ngai don ani kanei che nga irul ani mai ti na han nui saka chuti chu rul na nuam tak ani don chu alo ti ve a an nui dun hara rem pui chuan anu chu a han khui vela kanu ti na han kova alo mu hi la amu hil ta ani hi adam doin a chok don tran ani hi ho ti hian muro se thingpui te in sanang ti in pindan chu an chu asanta a than tluang a chuan marem inu hi a that vele nupui tan nei che hi katumasin min du ve ang tiro inu du ang nge in kanupui ni anga kumkhua in kan om du nanga pathian rong kan bol du nanga chuta fati kan han nei ve anga a han ti a rem pui chuan utluang nang le ke hian chutiang te chu kan thleng ve phado nem ni adik tak chuan kan din mun ni ein thlau sia chung te hian min du don si lova chu lo re nga po din mun in phu lo lutuk chu kalau thong ani chung te chu kalaka hian an tha ema ma se inu pui tur matan chuan min du lovang ti ka ring tlatani ati a than tluang a chuan marem ke ma nei tur che lo mini ka chung te nei tur che ini hleinem ke man ka du che chuan an nin an lo nial ve ngot na tur om hleinem chu lova ka chung te point itil lova kom thei lo ziale ka du zia che hi an hre to a tuna chuan min hre thia min khongai to zo kani marem ilomem i oi vak lo ti chu ka hria lom ma se hunin ala hrilang chu ati a
utluang kava han lom tak em tuna chuan ka ringam ta chi a harasat na le hrawm na hnuaiah pawh min phat san lovang tih hi ka ring angam ani kan pathian hi chu a lo van tha tak em a rem ruat na in nghat ring tu te nunah hian vui na tur reng a lo awm lo ve a ti a an in kuah tawng vawnga a tawp ta.